Le chibai ule, Falkland Kohhran chuan Krismas nuam takin kan hmang a, ruai te pawh hlim takin kan hreh a, fatute an ha em em mai a, Krismas ah te khan fatute eitur siam tui tak mipuiin kan ei tawh a, chungte chu video hmasa lamah kan ti lang tawh a ni. Hei kum thar hlim leh lawm takin Kohhran ten kan hmang a, ni te pawh chhangruai ten tui takin kan hreh a ni a, vawiinah hian Ni hnih a ni a, thawhṭan ni a ni a, Krismas kum thar lawmna ruai ṭheh turin kan inbuatsaih a. Krismas lawm tura fatute zingkar aṭanga an che ang bawk khan kum tharah pawh hian fatute zingkar aṭangin lo che tawh a ni. Hei tunah hian chawi hun a ni chho ta a, fatute an che sang sang tawh a, an inpeih deuh thuak tawh nghe nghe a ni. Kan fatu leader tunah hian ka bulah hian a awm mek a, ani hi Pu Vanlalsaia a ni a, ani hnen aṭang hian Fatute chet vel dan te, kum thar nia sa engang nge an talh tih te, vawk engzat nge an talh tih te, bawng engzat nge an talh tih te, quintal engzat nge an talh tih te, chutianga Kohhran mipui hrai tura an inbuatsaih dan kha report tawi kan beisei dawn a ni. Pu Zaia hnen atang hian vawk engzat nge an talh tih te, tukin zingah dar engzatah nge an thawh chhuah tih te khang kha i han ngaithla teh ang. Inzing chibai vek ule. Inzing dar nga vel atang khan a then chu kan che tawh a. Tichuan kum thar ruai turah hian bawng lian tawk nuai khat leh sang nga man a ni a. Chu chu quintal thum dawn a ni. Chu chu bawng a ni a. Vawk hi Christmas khan pathum kan talh a, kan a tam deuh a kan hriat avangin Kum tharah erawh chuan ruai chheh hi mi za vel chuan kan piang kan han ngaih avangin vawk hi lian nelh nawlh pahnih inchi 50 leh tih ve ve kan telh a. Tichuan a vai chuan kg 250 chuang fe a awm a, chu chu kan tlaipuar viau turah kan ngai a ni. Christmas ah khan vawk kha kan han tih ral then deuh a, tunah hian tih ral then leh te kha a ngai a ngem? Tih ral then a awm lo a, a zawng zawng kan siam thung a ni kha kha chu a neitupa hianin kg 10 kha kha a la let a, chu chu a ni mai a bak chu kan siam mai a ni. Chris, hei Kohhran hi member 1004 chuang kan ni ta, kum tharah hian mi za vel Chuan kan kiam deuh anga tih an nih hmel a, chuti chu engzat ang hisapin nge kan inbuatsaih? 10,000. 1200 leh tih vel bawr ei tur ang hi chuan kan han hisap a, kan tling lo deuh mai thei bawk kan rin dan a nia, chu chu Christmas ah khan 1100 vela ṭheh ang khan kan inngai a maw? Aw, ani chuan kum thar lawmna na ruaiah hian item sengzat nge kan siam leh dawn nge? Chu item tam lutuk khi a buaithlak na lai awm kan tih avangin tlem chuan kan han ti tlem deuh a chu a tam tho in tunah pawh vawk vawk kha kan siam ta a sawh chiar kha kan ti leh bawk anga chuan bawng tikan kha a ni leh anga a ruhkawl chhum kha a tuipui kan chhawp bawk anga a chek a awm bawk a tichuan. A dang te pawh eng nge ni? Sangha a awm bawk a, arsa a awm bawk a, artui kan siam tel bawk a, salad a awm bawk a, bai kan siam bawk a. Bai a awm bawk a, salad a awm bawk a. Chuan sei thei lo tan khan? Sei lo thei lo tan khan alu fry leh artui leh dal te kan chang a, artui. Thleng bera siam chu kan tum a ni. Kum kum upa lampang han eng lohna tur khan i siam leh dawn. Kan siam aw. Kum upa lam kum 60 chung lam hi hemi hall hnuaiah special bikin dawhkan te pawh buatsaih sak an ni a. Chu mai bakah vawk pathum te a kan pahin kan chhawp bik anga an ni tan bik chuan bawng ruhkawl te pawh midang ei lo midang ina kal zawng zawng kan chan theih loh kha upa lam tan bik a special a siam sak a ni. Vawk kaw chhung khatiang sakkaw chhung vel kha mipui nawlpui ei tham a awm chiah lo deuh Chiah lo deuh a vawk tunah phei chuan pahnih kan tala zingah hianin a vawk kaw chhung pakhat Ang kha fatu ten an ei anga bak erawh chu kan dah tha upa lam ei atan kan han dah deuh bik a ni tunah pawh hian. Christmas ni ah khan Christmas lawmna ruai khan sakhaw chhung ei chak tak tak kha mipui ah khan an awm a, amaherawh chu ih kan kum upa lampang te leh zingkara fatute tan khan kan han dah deuh hlek a nih hmel a, a chhan chu mipui a han sem khan mipui zawng zawng in kan indaih ting tang si lo a, chuvang chuan kum upa lampang te duat nan kan fatuten ruahman nan lo siam a ni. Chutiang chiah chuan kum thar ni ah pawh kan kum upa lampang te, kan kohhran committee te leh A fatute tan an han dah a, khatlai kha chu mipuite pawina kan hriatthiam a pawimawh viau awm e. Tichuan ni leh i tukin zingah hian kum thar lawmna ruaia fatu hi engzat nge rawn thawk chhuak thei, kan thawk chhuak tha em? Mi kan thakhat chuan kan hria hei mi za chuang kan inruat a, amaherawh chu sawmriat sawmkua vel bawr chu kan awm awm e, hei kan thahnem viau kan hria bakah kan upa te leh kan pastor pension tawh te Mai bakah tuna pension mai tur kan pastor pawh hian min rawn tawiawm a ni. Hei chaw ei nghal turin kan chelh a, anni pawh chaw min kilpui dawn a ni awm e. Awle a lo awm e. Hei Pu Vanlalsaia te leh kan fatu leader dang te pawh an hah em em mai a, an bazar a, khatiang khan tiang fatu te an tawiawm a, an vir kual zak zak a ni. Tunah hian fatu leader hi engzah nge kan nih kha? A leader hi a leader tak hi kei ka ni a, assistant hi pahnih an awm a, Si Lalnuna leh Pu Vanlaltluang. Chuan khang item hrang hrangah khan chanvo neitu hrang hrang kha kan inruat deuh bawk a, khatlaiah khan engzat nge chanvo kha kan insem dan? Khang kha chu bawng te, ar te, vawk te, salad te ti khan a hran hran kha leader kan phawt a, khang kha chu an tam khawp mai ti mai ang a hran pa sawi vak kha a tam tham deuh a. Aw i hemi ruaipui atan hian kan fatu leader te leh assistant leader ten ruahmanna an siam a, chutah chuan a buaipuitu bik kha inruat chhawng leh a ni. Chutiang chuan anmahni chanvo theuh entir nan bawng in changin anmahni chan kha an buaipui char char a. Khang an buaipui kha a fel leh fel loh te, an dinhmun te, mamawh an nei leh nei loh te kan fatu leader ten an vil kual reng bawk a ni. Tichuan, ruai hlim takin kum thar ruai kan inbuatsaih chho a ni a, tunah hian chaw kan ei dawn a, chung kan chaw ei te chu kan han tilang chho chhunzawm dawn a ni. Hei kan fatu leader te an hah khawp mai a, anni hi Christmas Committee ina a ruat leh chhawn te an ni a, Christmas Committee A kan hruaitute kha Pu Sai hian min han sawisak ve leh hrim hrim se a tha nge? Chairman ah khan Upa H Malsawmtluang a ni a, Secretary ah Pu Lalrinawma a ni. Tichuan kei hi leader ka ni ta a, ka hnuaiah Upa C Lalnun Assistant. Christmas Committee Chairman ah Upa H Malsawmtluang an leh. Khatiang anga a behbawm a, a hotu deuh kha mi pali panga panga chho vel kan awm a nih chu. An ni uapna hnuaiah, an ni kaihhruaina hnuaiah kum thar ruai hlim leh lawm takin kan hreh dawn a ni e. Zingkar thanga fatu te chu tui em hming a? Tui khawp mai hei. I va la thleng ve enge i kha? Hei a thi thun vel a nih hi kaw chhung vel. Pu Lalsangzuala zingkar tangin fatu em. Tel reuh mai a, vawk hnung a beng a nih tukin a. Aw, tlangval Lalsangzuala ka chuang. Pu la ni ve pha lo. Pu Lalruat mawi a. Ka la rin chhan. Heng chu sawi vek lo mai a. He tlama sapui khawih ngam tawh lo te kan He lam hi lak sak hmasa ru le he lam. Eh, kan pa sak kuma. Kan ei tui em? Hei. Tui khawp mai. Tui khawp mai. I rawn fatu thei maw? Ei teuh rawh. Tui khawp mai. Pa pa vel ang ei dawn in dawn a. E hei a kaw chhung he thau te anih hi. Kaw chhung leh thau vel ka ei dawn. Alu in charge deuh niin ka hria. Zan nge Siam leh dawn e Bag khat ti zo vek lawk. Aw hei kan zo chiah. Christmas ruai alu kha tui khawp mai a. Tiang pawh chuan siam leh dawn. Tui deuh a siam leh e. Hei tui ber dawn nia aw. Tui ber dawn. Pawimawh tui dawn. Bawngsa tui khawp mai Christmas ah pawh khan. Ai tui dawn nia aw. Enge a hma e tuina san tur chu chuan awm. E hei a awmzia chu kan chhuang kai hma a tichuan Christmas khan chuan chawi hmain kan chhuang kai hman chiah lo deuh a, chuvang chuan duh thalin hei chuan kan siam thei dawn a, a tui dawn a ni. Pastor te pawh min rawn thehpui hman. Tui hmel khawp mai hei. Puar em? Puar khawp mai. Christmas nge i hnem kum thar ah? Kum thar ah kan ei hnem zawk a ni hi. Christmas nge tui ang kum thar helam by department lam Video in ka la aw. A sawi buaipui se khawi ang nge Patlang maw i arsa buaipui te thian te Nu ho lamah i rawn insawn ta daih ni maw? Tui hmel khawp mai. I va la buai zak zak ve. Hei a tui dawn nih hi, tui dawn hei hi a tui leh ang. He puar deuh khan ei ro. Awle, tun hunah hian ka bulah hian Rev. C. Lalsangliana a awm a, hei ani hi kum thar ruai thena fatute min rawn ho chho a ni. Zingah khan dar inzat ang i rawn len chho thei. Heltlai tukin chu dar sarih hnu a ni. Aw, dar sarih hnu ah a rawn kal chho a. Chuan enge kan fatute chet vel dan hi hmuh dan min rawn sawi sak a. Aw, a felfai leh lutuk a, a khawhar thlak zawk ka ti a. Umm, Aizawl khawpui chhungah bial hrang hrang ka lo bial tawh a, chungah Krismas kum thar ruai buatsaihah hian a pui a nawiin tih mai tur hian thalai ho an phei suau suau a, helai hian khatiang tur kha maw ka tia ka rin loh deuhin felfai thlaiin an lo ti a, a danglam khawp mai a. A kaikhin ralah chuan khawi nge ka zawk ka la hrethiam lutuk lo nain tuna mi hi chu a fel fai zawm mai maw ni aw tih tur chin ka hria. Aw, hei Christmas leh kum thar vawk hetah hian fatu te an hah khawp mai a, i fatu te zingkar atangin an che a, vawiin hi zing lampang chaw min rawn kilpui a, enge kan fatu te chawi siam te, sa siam te tui tih zawng a ni em, enge an sa siam dan? Tui a tha ka ti a, Christmas atang pawh khan i chu sawi leh sawi hnu Christmas ruai leh kum thar ruai ah i fatu an lo tam chuan hei pawh a tha hei pawh tia an remhriatna thaw khawm khan hei Mizo ruai ngainat zawng chhum hah ni maw khati ang aiah khan an lo kam a a then lo thiu lo a khatiang velah khan Buaina tur a awm lo helai chu a mawi tur chi chu hmui takin a hang tur a khatiang tui hnai tak si khan min buatsaih a, a tha danglam khawp in ka hria. Sai thei lo te nei thei. Ka Pathian zarah min tha pangngai chu ka ei ve zel a. Aw. Ani chuan kum thar hei kan han lawm a, nimin lamah te pawh inkhawm kan tha khawp mai a, inkhawm boruak vel te lengkhawm Te pawh kha a nge i hmuh dan? A tha a, kan biak in la hruaitu te pawh a tha a, tin inkhawm item pawh keimahni ho a reltu ah pawh kan tel bawk a, ka valai emaw, sangkati emaw, naupang emaw, kohhran zai pawl han tih te pawh tha takin an ti thei a, zai pawh zai thiam a tha ka ti. khawp mai. Tichuan hei fatute hi kan thalai hi chawhnu lampang hian an rawn kal ve leh dawn a, service department kha an nia, a khatlai hneh kha kan in luh pawlh lutuk lo deuh bawk a ni tun tum chu. Ka ti kha kan la che chuang chuang dawn a ni, chawhnu lamah chuan thalai ho nen fatu ho nen vil kual leh nasa em em dawn a ni. Tichuan Kan kohhran a hmuh dan te hei kum thar kum hnih vel chu ruai kan han hreh thei mumal lo a nia, hri pui avangin chutlai boruak, hripui leh hma boruak leh tun hun boruak te pawh aniang chu Pu Sanga hmuh dan hi min han khaikhin sak zel a. Khaikhin thei turin 2020 hri leh atangin helai kan lo lut chauh a, an vawikhat inna a nia. Sawi ang khan an ruai buatsaih ah pawh fatu ho te pawh felfai tak a rui leh kam lam awm awm miah lovin an buatsaih a, a lawm ka ti a. Tin, nia tuna hei i han sawi ang khan veng danga kan hmuh a an phek chet a an che suau suau ang ni lo khan mahni hun theuh zel a. Khatia an rawn chei a, hneh taka nupui a ruai theh min an han vel pawh kha a hmuh a nuam a, inzia khawp mai. Tiang tur hi ni awm tak reng a ni. Tichuan, Kohhran mipuite tana han chah duh emaw han sawi belh duh kha i nei a? Tunah hi chuan kan la thlir kan hmuhna hmasa kha ni mai a, kan tih dana hi a tha tawh khat a, kawng lung zel ila ruai siam ni khua a hmuh hrehawm in nia lo inbo emaw ka ti ang thawm awm lova mawi tlai tak felfai taka kan han ti thlah hi chhunzawm zel tak niin ka hria. Kohhran mipui ho pawhin mahni inah puar zawk ka ka nei thei a nih pawhin hei inpawl hona chi khat a nia, hei hi chu chhunzawm zel ta ila Mizo zia amaherawhchu i heng mahni sasuah i lo vel angah te mahni ei tawk min viltuin min vil leh tho bawk a, a dawh chhung rei lo zawnga Enge ni a nih lak belh leh mai te pawh a awm na remchang thei tho bawk a, hming nawi paih tam lutuk lo tur zawnga chet hi zir tial tial ila chu chu kan that lai hmun a ni ngai. Tikhan enge maw han belh duh deuh ni ni? Aw, Falkland hi ni e. Veng thang lai kan ni a, kan inpumkhatna hi inpumkhat tha zual zel tura kan bei a ngai a, inkhawm pawh ruai ni ah pawh a niang a, chutih lai chuan veng kar hla deuh deuh atangin kan inpan khawm a, chuvangin a tu lam tan pawh tih deuh te pawh ngai mai thei a, tan ruah thiam a, ngaihzan tawn erawh chu. A tuate pawh hian kan mamawh tlang vek dawn niin a lang a, chu chu hre thar leh ilangin mipui lam pawhin ruai theih a kal tlai lutuk lo tur te pawh hi kan rilru a vawng ta ila fatute chelh reng lo tur zawng hian tha ang e. Awle, a ti zawng kha ni sela, Pu Sangzuala kan lawm e. Tun hunah hian upa Ke Rosangzuala Ka bulah hian a thu a, ani hnen atang hian Christmas vuak veta kan chet vel dan te leh hei kum thar ruai ṭheh turin kan inbuatsaih a ni a, nizan lamah te nimin chawhnu lamah te rawh chawhnu hun te a nei chho a ni a, chutah chuan ani hi dengue avangin Duang pawhin ka inbuatsaih tha hlei thei lo a ni, a ti a. Chuti chung chung chuan hei vawiin ruai ṭhenna lamah fatute min rawn ho a ni. Kum thar ruai kan buatsaih dan atangin an ṭan ta ila, enge kan fatute chet vel dan i hmuh dan kha min rawn sawi sak a. E, a ṭha ka ti a. Fatu hi ka hriat angin Christmas atangin an bei a, tin kum hlui thlah zan te leh kum thar vuak velah hian mihring hi kan chau khawp mai a. Chuti chung chung chuan tukin la chhuak kha an tha hle in ka hria. Ani chuan hei kan han sa han sem dan ah te leh servicing han chet vel dan kan thalai te chet vel dan ah hian duhthu te sang a. Umm a tha in ka hria a, tun hma khan he ruai theh dan phung pawh hi kan han ti danglam deuh hlek a, tun hma kha chuanin tu tu te emaw fatu ho khanin chaw te chawhmeh te min lo sem kha a ni a, tun erawh chuan mahni in kan han insuah a, hei hian kan ei tawk chiah kan suak thiam viau niin ka hria, chuvangin Christmas pawh khanin A chuang nual mai tawh. Kum danga chaw ṭhing han paih ṭeuh ṭeuh ang kha kumin chho ah chuan awm ta lutuk lo a nih hmel a ni. A tichuan hei kan mi dang dang ṭawngkam aṭangin hunpui kan ngai hlu chho hle mai a tih te a awm a, kohhran inkhawm te pawh kan ṭha khawp mai a, tin lengkhawm te pawh nuam kan ti viau mai a, chutah chuan nge ka hmuh hi eng emaw kan la kai thei ang. Nichin a insawi zawk ang khan kumin Christmas hi Ka dam lo tlat mai a, chuvangin zan lam lengkhawm hi tum hnih ka thei lo a, a dang erawh hi chu kan ti lui hram hram a ni ka chhawkna nen. Chutiang ah erawh chuanin kumin hi hall kan neih hnu a kan lenkhawm hmasak ber a ni. Kan tha hnem ngawtin ka hria, amah chuan hei tuna kan awmna mek senior room kha a ni thin a, hemi ah hian kan lengkhawm a. A zau lo a, kan tawk viau tho kha nia, tunah hemi let aia lian Kohhran Hall ah kan let khawm a, tah pawh chuan a kan mawi tawk khawp mai a, a tha hle in ka hria. Tichuan hei hripui avang khan kum hnih zep zawn kha kan han lawm thei lo nia, Khami hripui leh hma boruak leh tun hnu Christmas leh kum thar kan han lawm thei boruak danglamna hi i hmuh danah enge a awm thei em? A danglam lo phei lo vang a, tin mihring pawhin a beisei dan a inang lo a, hripui leh hma khan kan tla tawk tur nia kan ngaih kha budget kan insiam a, Tikhan hripui len hnuah erawh chuanin tum hnih lai mai Christmas kan hman thei loh vangin kan budget awm sa ven ring kha nia marawh chu mihring kan pung zel a, kha khan a daih thei ta chiah lo a, tin kohhran sum, tualchhawng sum te nen kan han ti chho kha a ni a, chumi ah chuanin Kum dang ai khan a item hi a tlim te maw ka ti a ni. A thil chu fatu lam chuan an ching ang a, mahse kan han dawh velah hian kum dang ai khan a tlim hre te maw chu ka ti deuh mai mai. Nia, fatu leader te khan an sawi dan ah kha chuan kum dangah kha chuan items kha kan ti hnem lutuk a, kan buai zawk a ni an ti ve deuh a. Tlem te tui deuh nia nar deuh a siam kha kan duh zawk a ni an ti ve bawk a nia interview hmasa lamah khan chutlai chu a ni hmel e. Tichuan enge zaikhawm ah te kohhran inkhawm chungchang ah te kan chet vel dan i hmuh dan nuam i ti em hlawkthlak i ti em? Christmas ni kha kohhran zawng zawng hi kan inkhawm that ber tum a ni ziah Christmas chawhma hi keini pawh chutiang chuan Kohhran member sangkhat zali chuang ah sangkhat vel lai inkhawm a ngaih a sat nan chhiar dan leh thawhlawm Christmas thil pek hemi a piece atanga kan han chhiar khan chutiang ang vel bawr chu kan ni a. In lama awm chu tlem ngawtin ka ring a, hmanlai ang in run te kha ni ta se an awm loh hlanin khawnge an inti a. A hmelma ten min rawn run dawn che chuan in lamah chuan an fa hla hle ang a, a kan sawi chan chu inkhawm kha kan tha a lawmawm hle in ka hria. Tin, chawhnu hi kan tlem thin a, nimin chawhnu a thu ka sawi a, khang te kha ka rin aiin kan tam daih mai a, mi an khat thuak a, he kan kohhran hi helamah hi chuan hma kan sawn chiang mai tih ka tam lo a. Nia, kumtharni chawhnu inkhawm kha Chawhma ah khan refreshment kha kan han buaipui kha nia, chutah chuan nu ho te kohhran ah eng emaw zat kha in hmang a, refreshment sem kar ah khan chawhnu khawm dan kha ri deuh thuak a ni a, chuti chung chuan chawhnu kha papa lai thuna tlem a awl deuh chauh tih kha nia, inkhawm kan tha a, kan sawi tak ang khan hunpui kan ngai hlu em em tawh mai a, Fawklem kohhran te a lawmawm tak zet a ni. Tichuan hei chaw te khan an ei kham chho deuh chauh a ni a, enge kan fatute thil siam tui tih zawng te nen. Tui tel reng mai, tui ka ti a, tin tukin zingah khan chawhma fatu inah zingkara a tui tin reng a lo ei palh theih a nia ka ti ang khan min buatsaih lo a kan fatuten. Chawhmaah hian a tui leh a tha tha intui duh ang hrim a tih hi a tha lo tiin tun zingah kha chuan kan mess kha kan hre ang a, pangngai takin tui lo si loin tui hnai tak tho siin marawh chu mahni han in khawnge chawhma lamah hian zing tar lamah hian tha tha hi engtin rilru awm miah lo a an han buatsaih te kha. Lawm ka ti. Kan fatuten a tawk an ti an rek an rek mu thiam viau a ni, tui lo si lo a maw? Tichuan enge hei ruai kan hreh chho dawn a ni a leh Christmas thilah te pawh khan a ni ang chu Kohhran mipuite han sawm duhna emaw han chah duh emaw han fuih duhna emaw hetiang lo te kha eng nei ni? A hran pa tak chuanin chutiang taka a hmaa lo fuih na a lamah phei chu kan ni hauh lo a, hmara chu tun a hei kum thar kan han chuangkai chho a, Kohhran hi mini veng hi chu kan hriat angin pem lut hi an awm kan awm reng a, chungtiang a nih avang chuan a awmsa te hianin anni ho tlangnel theihna tur te, anni ho lo chiau au lo dawnsawn Thiam hi kan mamawh deuh deuh dawnin kan hria a, chu mia mihring innelna atang chuanin Kohhran te pawh hi an rawn nel, an rawn tlang nel a, tiang khan Kohhran chakna, Kohhran inpumkhatna leh Kohhran ina hma a sawnna tur hi chu niin ka hria. Aw hei kum thar ruai ṭheh tuin kan inbuatsaih a, kan ṭhalaite zing aṭang khan an che a ni ṭhenkhat chu. Aw ṭhe lo te pawh a zing aṭanga han kal hman chiah lo te pawh kha kan awm a, ih chung chu a sapui te pawh kha kan infiam kan infiam ṭhin ang khan ṭhenkhat chuan an lo khawih a, tin vawk te pawh an lo puah nasa em em a ni. Hei ka bulah hian hian tlangval Lalhmingtluanga Londo a awm a, zing dar inzat ang i hlawh chhuah. Dar nga velah ka chhuak a, mahse lai thleng tak chu dar ruk rik hma deuh a ni. Dar ngai thawh tur khan tam a maw? Sawm kual chhung kha rei deuh hlek. E i chu chu vawksa vawk vel va lam ni loin midang i sawm kualna i thleng tlai deuh ni maw? Zing thawh hre lo deuh hlek ho kha sawm kual khan ngai a. Tunge tunge i sawm hmasak vel? Hei Sangpuia hi ka sawm hmasa ber a. Lo la mu mi? Lo la mu kuk a aw. A nih chu sawm nawk nawk a. Vawk lakna khan in kal ve? Kal ta chiah lo kan kal hman ta lo. In tlai deuh in tlai deuh nge Sangpui? Umm kan tukin chu thawk kan hai deuh tlang a ni. A hmasa khan i in kal em kha? A hmasa kha chuanin vawk lak takah chuan ka kal lo a, vawk department a ka awm loh avang khan Bawng lamah mi? Bawng lamah kei ka awm ang. Bawng sapuanna lamah an tangkai. Tichuan kan leader hi enge a chanchin tukin zing ngaw rawh amah ni loin Pu Zepa hian report an pe sila Christmas ruai atang khan maw kan leader hi tukin zing sapui a rawn khawih em hei sapui khawih chetin a rawn che a enge a chau a zal ta deuh tlai te kha. Aw tukin chu a ni leh ni lo dar riat vel dawn a chauh mai a, mak deuh mai chuan a puah vel tura pawh kha patling ho khan an lo puah vek tawh mai a pui vel pawh tukin takah chuan khang lam kha chu a ti ta lo a chan nawi erawh kha chu rawn khawih ve hman a ih Christmas nen kha chuan inang ta lo deuh tum tumah chuan. Christmas ah khan sapui khawih hman maw? Aw a lo chul ve avang khan a khawih leh hman. Chumi chumi vang deuh chu ni hei kum thar chu a zal ta deuh hlek nge a rawn tlai hle mai a. Nia kan khai tho hreh deuh a maw? A chau deuh a ni kan ring a chung vel avang chuan kan han kai tho duh lo a marawh chu rawn thleng a min rawn hau hrep mai a hei engemaw ni kai tho lo a rawn ti. Ngati nge hau che a duhsakna avang khan kan kai tho duh lo nih hmel si. Nia chu chu kan khawngaih deuh kan kai tho duh. Tlawm ngai deuh mi sapui han khawih loh vel chu. Chu chu ni mai thei. Midang ina khawih kha a ngaih ngam lo te pawh ni mai thei ni. Marawh chu midang ina buah khan tukin zing kaw chhung vel kha chu tui deuh. A ni em kan leader hi enge han sawi te ni i khawih lo hian kan ei tui zawk an ti tlat mai nau te ho in. A kha te kha chu a ei tu te zir a ni mai emaw a ngaihloh chu hei keini te hi chu uai thla lam kan nih tawp ah hian tian thalai zawk te hi kan han inchher chho mawlh mawlh a han indah awl thiam ve ngaihna chen te hi a awm avang hian Chuvang chuan tih khan an kutah te eng emaw chen hi kan dah ling ve deuh thin vang mai mai a nia. Thalai an rawn sawi lai a kha chu. Tian enge kan la nghah? Deuh ber kan tih tur kan zo deuh tlang tawh mi? Zo zo deuh tlang tawh a tunah chuan hetia a vil hmin hi ni mai a, a vil lampang erawh chu hei upa lam deuh zawk te an awm avang hian thalai lam erawh chu kan han in dah thawveng deuh hrih a nih hi. Rintea nen Narizan hi chhuk thlak ve. Ka chhuk tla hma phawt mai a, bawng te pawh kha kal kan tum a, ama erawh chu kan tisual deuh a, khutah pama te kan tum a. A tisual dan lai tak chu eng nge? Kan kap a, kha kha a tlu zo lo deuh a ni, tla thla thut mai a, chu chu kan kawm thut lai biakin thlang deuh a pama khuanin an zuk nang zui ngai, khutah khuan Tih nawn leh nia, nghah nawn leh nia tah chuan a tu a, chuan eng lo ah pick up hnungah khan chuan langa kha pawh Phur chho mai mi? Aw, a hau tak khawp mai kha pawh kha. Tichuan hei Rite bulah hian Sawma a awm a ni, Sawma hi hetlam pang lo hawi ve la ka rawh a, Christmas ah khan dar zan ei thawh chhuah. Christmas fatu khan. Dar la vel maw? A ni em Rite? Ni chiah maw ni le aw. Eng nge tih ve ber han sawi a, Sangpui han sawi sak teh Sawma hian eng nge tih ve ber? Sawma. Ka fatuin a chhuak ve ziah se hei zingkar atangin. Steel wool hmang khan vawk khan nawh tir a. Sapui khawih ang deuh khan a insawi mahse vawk khawih ho kha chuan sate khawih khan nia. Tin, tuthlawh a hman tuthlawh hmang khan a ziat leh bawk a, hman lai khanin kan biakin enkawltu zinga pakhat khan a rawn chhuhsak mai leh nghal a. Ni lo khawp lai chuan hei kan leader hi ka ring zing chu Sapui a khawih hman lo nangin a thithun kha pahnih hmawm ve a, a meng chuai mai a hei. Thil pakhat kan sawi leh duh lawk chu hei keini zingah hian vawk vawk chang zinga awm hi kan awm nual a, 2019 atanga meichher ken kha tur thlengin kan la awm a ni. Aw hmasawnna awm lem lo a ngai reng a, nichina rawn comment hmasatu Joseph Zoramsanga 2019 atangin vawk rawh ah meichher a la keng char char a tukin thlengin Chuvang chuanin kan fatu ho hruaitute hnenah pawh kan sawi nghe nghe a, a ni hi hmasawnna hmasawnna eng emaw tal lei tir ve tawh teu veichhet te ngah ringawt lo deuh hian kan tih kha. Nia, lehah chuan meichher lo deuh keng tawh tur ngai la. Sawma hi ka lo hriat dan chuan i sapui khawih na hnu hma vel lai board vel zawn tu khan an hmang a ni. Le a nuam kan ti viau a ni fatu te pawh i tha lai te pawh hetah hian Pu Ngura a awm a, Pu Ngura kha kan hmuh lai khan enge tih kha Pu Hmingte ah Rinche ami maw khuta salad vel Keimah keimah tho hi ka nia ka hmuh ah ka ti nge kan naute hi ka hmu fuh thei khawp mai ang che tlai hi a ve ang hrim mai hian ani pawh hei Tun tum chu sapui ka chang e tia bawng lamah a awm a, amaherawh chu bawng chhumna tur be lian pahnih leh chi be lian pahnih kha tui a khai khat theuh mai a, pai a naute ho an awm ve nak nak tho ang khan khawnge ka ti hlawm a, a kei chu ka ti ve thei tawk ka ro bawl a nia ti mai a, lawm awm khawp mai. Pu Ngura, aw kan assistant leader heta mi hi nia, tui khai tur chuan zing dar leh zang erawh thawh chhuah. Tukin chu ka kal hma vak duh lo a, dar sarih bawr vel a nia. Mahse kal hma ho thawh ang zat kha chu ka thawk tho in ka hria. Khami Pu Hmingtena a sawi a tui khai tih kha chu a tuipui tur kha a nia. Ka khai loh chuan khaitu tur khan awm si lo a, a tuipui kha tui taka in ei lo kha ka hlau bawk sia. Ha ha ka buaipui a. A vil lam chu lo thawk lo ka ti hei kan han chawlh hahdam ve deuh a ni tunah chuan. Sa te i chan ve man em? E, Christmas ah kan bawk dal kha a ruh kan sat zo vek a, kum thar ah pawh kan sat zo le ni hei. Sapui khawih ka rau rau ah chuan sapui khawih in ti ve dang nen chuan kan inang lo viau chuan ka hria. Hetah hian a sir ber hian Pu Sila Ruatmawia a awm a, ani hi. Rambuai eng nge ti ve le? Kini chu zingah a ral hma tawng kan nia, vawk kan va kap a, hmarah chuan vawk kha luhlul khawp a, vawi thum kan kah pawh khan zuan chhuah te kha la tum a maw? A vawi lihna khan a tlu thei hram a chuan ka rawn la phei a, a tul ang ang chu vawkah kha chuan kan tih zawh deuh vek chu ni mai. Khawi khawi hmunah nge in lak? Kan biakinn thar tur ti mai la saw lampang YRC road a mi maw? Aw YRC road lam biakinn bul a mi saw nia neitu te chiah kha khat theih tur ta daih a pi au pi chawngi te an nih chu. Engzah nge kal cho vawk la tur chuan? Paruk nge pali a tirah khan pali kan nia paruk vel chu kan ni em ka aw paruk vel kan ni a. Chuan engin nge rawn pick up? Pu Roa motor te aw tata ei sam chi kha. Dar engzat vel ang in thaw suh a? Dar nga leh chanve pelh, dar ruk leh rik hma deuh si vel a ni. Le Pu Pu Jage Rosangkima rawn kal chiah a, hetlamah hian min rawn zawm ve sela. Le tichuan Alexa te kha aw Alexa hetah hian a awm a, Alexa hi a ni hi Christmas ah te pawh khan kan interview tawh a ni hi. A tura i chui lo chang mi nimbu tui sem a mi? Sem lo e. Performance a tha vak lo nge? Enge dar zat ah nge nang i thaw chhuah leh le? Tukin zing chu ka tho tlai ve pawh kan thenawm ah vawk kan han kap kha an kap fuh tawk lo deuh nen a cherry vel ah min ti harh a, ruk la chan ve vel a pawn kha leh ka thaw chhuah kha le. Chuti chu Christmas ruai tui phak lo deuh ni maw han Nia aw, thaw chhuah lamah chuanin Khuan vawt tawh nen duain mut an tui deuh alawm mawle. Deuh a na. Tichuan Christmas ruai englo ah kha chuan fatu ah kha chuan ani khan hei Pu Joseph a te pawh ka call tho ngawt a ni a tia mahse tun tum chu mi vawk ta thawm ah tho ve chauh a ni le tikhan hetah hian Pu JH Rosangkima hetah hian lo kal teh. Hei Pu James Rosangkima a nih hi kum thara KTP chhuak tawh tur a ni a, kum bithliah avangin min chhuahsan dawn a ni. Christmas ruai fatu khan i rawn lang em kha? Lang lo. Ngatinge ka tho hman lo. Ngatinge i tho hman lo? I harh vang thin viau in ka hre sia, ngatinge? Ka thawh chuan chawi lo hun a rual chhe turin a awm ka. Music sub committee remarks ah pawh mut chhuak tih kha i la ni reng a nia, hmasawn ngai hle mai. A ni le hei a kum thar ruai fatu turin dar zang hi rawn chhuk thla a ni le. Vawiin chu dar nga velah ka lo. Enge vawk kan kai? Tute vawk nge in kai le? Awke Rosang rual te. In cheese an zat reng nge? Cheese hi a teh lo va, sawmhnih pariat vel bawr ah a ngai. Zan leh thawm chhuak zan. Panga vel, panga vel. Engin nge, engin nge in la? Pick up in mai mi. Pick up in. Chuan haw chho i tum deuh nge nge? Vawk te chu i kuah ve a englai nge khawih ve le? Kawchhung i hai thiam maw? Lalpuan in sintir tawh a, Pa hnen thleng thei zan pawh hian kan thuam hmasa vawinia pawh hian Kohhran kan nih ho na pawh la hlawk ber chu chapona te, elremna te, hlauhna te. Le tuna kan hmuh lai hi Service Department Secretary Tlangval David Lalnunzira a ni a, enge vawiin in in service te a tha dawn em? Nia hei kan han inbuatsaih kual a, member te an fel a, an kan hei tia ruahmanna kan han siam ang te phur tak leh lawm takin ih an ti thei zel a lawmawm khawp mai hetiang counter kan buang hian tian kan siam nuai mai a chaw han en la hei counter khat hnih thum linga helaiah leh lehkha lo kal dawrna tur counter te an han siam tel bawk a nih hi chuti ang chuan ruahmanna an han siam a ni. Enge in ha hmel em vawiin te? Aaa nia aa kan ha lo mai member te an ruk tlang a nuam an ti tlang khawp mai kan lawm a lawmawm kan ti e. Awle kan lawm e. Awle hetah hianin service dam department leader Pu Arlan Chhanhim a awm a rei lo te kawmna hun kan rawn nei ang a enge sir vawiin lampang min service tur te enge ni dawn? Eee vawiin chu kohhran mipui ten puar tak hlei taka ruai an hreh theihna turin hei kan lo in ready tawh e. Hei naute tirh han hahthlak deuh ten awm em? Nge an fel KTP member te hi an fel lutuk. Chuan awi aw an bula awm a nuam. Duhsakna kan hlan a che aw. Ale. Khawngaihin kan inpeih tawh bawk a lampang counter chuan Sasanga te counter ready Mertei te counter enge kan chan aw kan ready tawh a RK te counter kan ready tawh em aw a lawmawm chuan ke police a ei theilo counter kha kan ready tawh a awle kan chaw dawh dan tura hi I chaw kha kan inchhuang a, chawhmeh kha kan rawn chhuah sak dawn cheu a ni. Kan nula, kan nula fel tak tak te an ti khan in tan an inhlim tih dawn a ni tih kha hriat tur a ni a. Counter tinah khan alu thawk a ni a, sangha naupang tan tih a siam a ni tih erawh mipui ten puitling lamin kan hre dawn nia. Puitling chu pek loh tur naupang tan bik a ni khalai kha. Aw kha kha kan lo hre dawn nia. Alu counter tinah dah a ni a, naupang tan Awle, pasal te kan lawm e. Le naupang ho chauh khan lawm theih naupang ho chauh. Nangmui. Hi eng counter nge? Naupang ho chauh khan lawm theih. Chu ami. A dawh pangai na tiraw. Hei dawn awmna chu ni lo tiraw. Hei eng counter nge? Pangai counter pangai mi. Pangai a. Engkim ei thei. Engkim ei thei. In tih dal lutuk avangin hman Fatu ho pawh a in ring tawh khawp mai pheh phawh mai a. Aw hei a kan han ti vel a ni. Zawng chah dik a An theh tan hunah Zawng chah. Chuan ruai kan thlen dawn a, kan fatute an in ready viau dawn a ni. Hei a engsa nge? Sawmruk ei tur atan aw pathum vel an dah tih hi. An ruat hle mai. Tui hmel khawp mai. Hei engkim nge? Chhe thei lo tihna a ni maw? Aw Christmas kha a rum deuh hlek ang te hei kan han chhum mek deuh hlek a nih hi. Pa zawk pawh hi ni tho a ni maw? Aw ni tho a ni hei pawh hi kan chaw tho. Puar viau ang. Sawmsial. An chocolate vel ang aw. Kawchhung chan lai maw sam chawp. Kum 60 ho ei tura dah bik a ni helai hi. Tui hmel khawp mai. Deuh a ni. Kum 60 chin chung lam tan inhnuaiah Kohhran Hall hnuaiah hian thutna kan siam a, tin Kohhran Committee tan a hranpain thutna kan siam bawk a ni. Fatute lam atang khan inhnuai lama chaw ei te min dil sak turin kan han beisei chu a ni. Chaw leh sa kan paih vak vak hian sum leh pai tam tak kan paih a ni tih kha kan hriat a tha awm e. Chaw leh chawhmeh te chu duh tawk an ei tur awm kan fatu ten an buatsaih a ni. An in pawtui erawh chu dawm nawn naupang hi kan tawh nawn vek hnu thin a naupang lam hian sangha tih lo hram ni sela a awm e. Kan tawdawk kha khan line kha fel fai deuh hlek in tih ila kan in line na tur khan lo kal kual lo kal kual lo turin kan inhnen a ni. Kumthak Christmas ruai kan chen khan kan fel fai hma lutuk a, a kawngah khan tel lek lek in a lang a. Kan in sawi thei lo tan hetah bik in tual ah hian a hran faiin counter kan siam a pei vat zawngin helai kha ke pali sa ei thei lo tan a ni. Ke pali sa kan ei thei a nih chuan main counter ah khan kan intlar a, ke pali sa kan ei thei lo a nih chuan hetah rawn chho ula a hran faiin counter kan lo siam chho cheu a ni. Kut silna tur che lo kan awm takin Kohhran Hall hnuaiah hian kut silna tur ke pali sak in thei lo kan awm chuan a hran pahin counter kan siam a, hetah hian in awm chho anga meeting tualah hian tichuan main counter ah engkim ke pali sak in thei lo tan leh Helai counter hi ke pali sa ei thei lo tan counter khat pa kan siam a, hrelo kan awm chuan kan inhriat tir a ni e. Ke pali sa ei thei lo te tan counter khat pa kan siam a, kan inhriat tir a ni. Hetah hian a khat pa hi counter kan siam a. Nepali sa ei thei lo te rawn kal rawn pan pang pang tur a ni. Nepali sa kan ei thei a nih chuan main counter ah khan tha lai kha mumal deuh hlek in siam ta ila a tha awm e. Helai hi chu reserve deuh a nih vangin a la to thei lo a ni. Kohhran ho a sang hi chu Kohhran mipui te kha rawn heta rawn chawl thei lo khan a intlar nghal zan zan chauh theih a ni. Kawngah khan a intlar nghal zan chauh theih a, kha kha kan inhriat tir a ni. Tin, Christmas ah te kan ruai theihna ah khan chaw leh sa tam tak kan paih a, kan ei vang mawi paih a ni a. Chungte ni vang chuan tun tumah chuan tam tak paih a nih lohna turin Kohhran mipui te kan ei tur tawk kan tuah thiam dawn nia. Main counter ah hian chaw dawr vek tur a nei a, hran fai counter kan siam tawh lo a, lengkhawm zai te tan helai counter hi ti hian duhsak takin kan lo siam sak cheu a ni. Lengkhawm zai te tan ti hian chaw dawr thei nghal thei a, lengkhawm bang te tan tichuan kum sawmruk chin chung lam tan inhnuaiah thutna kan siam sak bawk cheu a, Kohhran Committee tan Primary Department room ah thutna kan siam bawk e. Kohhran Committee te tan Primary Department room ah khuan thutna siam a ni. Kan chaw leh sa semtute kha kan indaih lo deuh chuan kan patute lam atang khan inhnuai lama chaw ei te min vil sak turin kan han beisei cheu a ni e. Inhnuai lama chaw rawn ei te khan mamawh an nei leh tep tawhin a rinawm a tawp hmasa lam chuan khang ang kha kan fatu remchang te khawngaihin min lo vil sak turin kan ngen a cheu. Aw kum sawmruk leh a chung lam te tan kum sawmruk chin leh a chung lam te tan Kohhran hall hnuaiah hian counter in counter thutna tur a ni thutna tur a hran pa kan siam a Kohhran committee tan kan siam kan siam bawk a. Kan pawn anga tlem a la tha lai deuh kha chuan an intiam thiam hram hram dawn nia thutna tur anga kan tawk thei lo ang. Tikhan min sawi hunah ka rawn la kual deuh a rem bawk hunah. Vawk kaw chhung te kha la tam a nia mahni zawng zawng a. Khi khi tiang ah khian ding chung khian ei ro khi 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 tiang a an ei ang khian ei ro. Thlai kual ngai pawh kan ni, kan indaih lo deuh hlek thin a. Service member te kan tam lek lo deuh a, thalai kha fatu te kan pui theih chuan kan inhriat ni. Aw haw chungah khan ei ei rem lo a ni aw zaikhawmna hmun a nih avangin kohhran haw chungah khan chawi a rem lo a nia chuan a khai kual ho kha kan ha deuh mai thei a han ti hram hram ila inhnuai nen tual nen kan vil a ngai deuh a kha kha kan inhriat tir a tin chaw kan dawn a ah pawh khanin hei. Tin Primary Department room ah Kohhran Committee tan a hranpain thutna kan siam bawk a, khatiang ang kan lo awm a nih pawhin kan inhriat tir nghal bawk a. Kohhran Committee leh kum sawmruk chin chung lam tan inhnuaiah thutna kan siam a. Khalai ah kha kan va thiam dawn nia. Enge? Aw kan intlar kha a fel fai tep tawh nia aw an lo thang thla lo a. Ke palisa ei thei lo tan hetah A hranpai counter kan siam a ni tih kan inhriat tir e. An thuk ru nge. Special. Tok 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 ma. Kum sawmruk chin leh a chung lam tan inhnuaiah thutna kan siam a, Kohhran Committee tana reserve a awm bawk a, taka kan inhriat tir a. Tin, kan chawina nawi te, kan chawina thleng leh no te kalsan mai mai lo tur leh a paihna hmunah chauh min paihsak turin Kohhran mipuite kan kan inbeisei a ni. Tin, Ke pali sai thei lo tan counter hran kan siam bawk a, kha kha kan awm a nih chuan counter hran rawn pan vang vang mai tur a ni. Kai hian in lo tawm khawm a ring lo. Changtupa hi han focus deuh la. Pute hi la ve rawh u, Hebrai veng a nih hi. Pute hi Hebrai veng ah awm tawh dawn lo, pasal a nei dawn tiraw kumin ah. Tui in rawh kha tui. Dawn e a. Bai ei duh. Aw tikhan tikhan a intlar nghal thei a le aw tikhan a intlar nghal zung zung thei a counter li siam a ni a tin ke pali sai thei lo tan counter hran pa counter khat kan siam bawk a kha kha kan inhriat tir a chawlawm atna counter kha kan siam lo va. Kha thla ka la dawn aw lo hawi rawh aw. Nei tui em? Ka ei tui lutuk. Ui saruh lian deuh thil ka van chak tak. Nuam ve a. Kan fatuten kan chhun nunah te chaw leh sa an inchen kual dawn bawk a, kha kha lo ngaichang thei turin kan inbeisei bawk a ni. Palisa ei thei lo te tan counter Ruai, lawk chho tui ti leng aw. An tui mamawh. Tualah hian rawn kal tur a ni e. A mawi zawk in rin lo lai kha a mawi zawk. Kan chawina nawi te, kan chawina thleng te, kan chawina no te kha Kohhran hall counter hma pawh hi intar kan chei bawk a, kha kha rawn pan zel thei e. He kai kan intar buai chhung a rei lo hle mai. Kan service department te leh kan hotute chungah lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. Kan ei leh in tur nghah leh buai tak takin min siam sak a, kan chungah hi tlawm tak zet nat a ni. Hetah hetah hetah. Aw ka rawn ti a. Aw Aw chakai kual kha kan indaih deuh ta em aw chakai kual te kha. Le kan chawhnu kan chawina nawi te kan chawina dispo leh cup te leh kan thleng te kha paih darh lovin a dahna hmun turah a paihna hmun turah kan paih dawn nia. Naupang te kha chawina hmunah khan lo tlan kual lo hram ila a tha awm e. Aw he kan fatu fel tak tak te kan service department lama kan member tangkai tak tak te chungah lawmthu kan sawi bang sawi nasa em lawmthu kan sawi bang lo a ni. Aw chaw leh sa kan tlai tur kan puar